Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin vawiin July ni 24 kum 2026 zirtawp ni ah hian chibai kan buk cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha mi lo hmehsak hram hram turin kan sawm hmasa che u a ni e. Tun tum chu Mizoram chhunga thil thleng hrang hrang te report tlangpui kan rawn dah chhuak leh dawn a ni. Tin, video kan rawn upload hian a thupui, a title kan tih mai hi kan duh thalin kan type thei lo va, spelling za bak hi type theih a nih lo vangin Mizo tawng pawh a kim tawk lo va type chang te pawh awm lo thei lo va, thlirtute in mi hriatthiamna kan di hmasa a ni e. Awle, thuthar thlirin in ngaithla teh ang. Mamit field venga cheng leh khawsa nula Chhante i kum 36 mi chu vanduai thlak takin lirthei chet sualna avangin Aizawl lam panpui a ni a, a hliamna tak mai hi tuar chhuak zo lovin tukin zing lamah a boral. He chhiatna thleng chungchangah hian khawtlang hruaitu lamte kan biakna atanga an sawi danin nula H Lalchhanhimi Chhante i kum 36 Mamit field veng Taitisena section-a cheng leh khawsa chu nizan, July, ni 23 kum 2026, ni nga nizan dar 11 vel bawrah khan a thiante thlah tura scooty-a an tlan chhuak chu vanduai thlak takin kawiah an che sual palh hlauh mai a, na tak maiin a insawh zui ta a ni. Rang takin bawihsawm zui nghal thawi a ni a, Aizawl lam panpui niin Ebenezer Hospital lamah enkawl a ni zui ta a ni. Thawktu doctor leh nurse te tin chhungkhat te pawn dam leh ngei tura beiseina sang tak nena an enkawl mek laiin vanduai thlak takin tukin zing July ni 24 kum 2026 zirtawp ni zing lam dar nga leh a chanve ah khan nula chhante hian a hliamna tak mai hi tuar chhuak zo lovin a boral zui ta a ni. Hetia report kan siam lai mek hian Chhantei ruang hi an khua Mamit lam panpui mek a ni a, vawiin July ni 24 kum 2026 zirtawp ni tlai lam dar nga vui liam a ni ang. Report kan lakna chuan nula Chhantei hi nula fel tak mai vantlang khawtlang leh kohhranah pawh inhmang tak mi fel bik a nih thu an tarlang a, vantlang khawtlang tan pawh channa nasa tak a nih thu an tarlang tel bawk a ni. Nula Chhantei te hi Mamit field vengah hian New Diamond School la hmun hlui bul maiah khan chenga khawsa an ni a, hetah hian vui a ni ang. Anni hi Presbyterian Kohhran niin vuitu tur hi Pastor Lalnunthara a nih dawn thu kan thudawnna hian a tarlang a ni. A pawhin a vanduai thlak tak zet mai a, tiang hian a thiante an thlah tur scooty in an che sual a ni a, an boral phah ta a ni leh nghal a pawi tak zet mai. Engpawh ni sela a kalsan tak te, kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui mawlh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Awle thu thar dang in ngaithla teh ang. Hei chu mi tam zawk chuan kan lo hre tawh mai thei a, engpawh ni sela a serious ka tih avangin heng lam hi tawite tarlan in tum lawk teh ang. VC member a nih laia naupang kum 12 mi lehkha zirlai lo mutpui thintu chu court in thiam loh a chantir a, kum 10 lungin tang tur leh cheng si nga chawi turin a hrem a, a sum chawi tur hi a pe thei lo a nih chuan thlaruk dang a tan belh ang. He thil thleng chungchangah hian report kan dawn aiin a sawi danin he vanduaina thlen hun hi kum 2023 May ni 21 vel bawr a nih thu a tarlang a ni. He vanduaina thlengah hian he hmeichhe naupang kum 12 mi lek lehkha zirlai hi VC member hetih hun laia ni hianin mutpuiin tiang hian mipat hmeichhiatna kawngah a lo khawih thin tih hi a hria a, a tukah hianin Vairengte Police Station lamah FIR a theh lut ta tiin a tarlang a ni. July ni 22 kum 2026 Nilainiah khan Kolasib Fast Track Court Judge Pu Vanlal Ena chuan Lalramtiama kum 56 Pu Vanlalhluna fapa Vairengte LOC venga cheng leh khawsa chu naupang kum 12 mi lehkha zirlai chu lo khawih thinin mipat hmeichhiatna kawngah a lo khawih thin niin a tarlang a, court hian thiam loh chantirin kum 10 dungin tang tur leh cheng si nga chawi tur hian a hrem zui ta a ni. Kan tarlan tak ang khan hei hi kum 2023 May ni 21 ah khan hriat chhuah a ni a, a fanu atang hian nu ber hianin hetiang hianin VC member ni lai hianin a lo khawih thin a, a mutpui thin tih hi hriain a tuk maiah hian police station lamah hian kalin thubuai a ziak lut zui ta a ni. Report kan lakna hian a tarlan danin tum khat mai ni lovin tum hnih tum thum chu hetiang hian a lo awmpui tawh ni awmin a tarlang a ni. Hetianga thubuai ziah luh a nih tak avang hian Vairengte Police lam hian theihtawp chhuin hma an la zui nghal a. Tichuanin charge sheet hi court lamah theih luh a ni zui ta a. Kolasib Fast Track Court Pu Vanlal Ena hian tiang hian thubuai hi a ching fel zui ta a ni. Thuhretu hrang hrang te tin Police lam aiawh te leh he mai bakah hian doctor report te nen hian ngun thluk taka a zir chian hnuah hianin he an thutlukna hi a dik a, a rintlak hle nia a hriat hnuah hianin court hian thiam loh a chantir zui ta a. Kum sawm lung intang tur leh tin cheng singa chawi turin a hrem a. Tichuanin Cheng Singa a chawi tur hi a pe thei lo a nih chuanin thlaruk dang tan belh turin court hian a rem ta a ni. Section 6 POCSO Act hnuaiah tiang hian thiam loh chantir a ni ta a ni. Awleng pawh ni se heti lai hi kan sawi lawk duh chu mitin mai hi kan fuimkhur a ngai a, POCSO Act te phei hi chu hremna a na em em a ni tih lai hi kan hriat atan a duhawmin kan hria a, heti lai te hi kan belh chhah lawk a ni e. Awle, kan lo hriat tlan tawng khanin Mizoram chhungah vanduaina pawi leh rapthlak tak mai a thleng a. Chutah chuan hmeichhia pakhat kha BS, BSF kan tih mai Border Security Force kan tih pahnihte khanin an pawng sual rawn a. Hemai bakah a hmaiah acid in an leih a nih kha. Hei hi Mizoramah a vawikhatna atana case lut nia hriat a ni bawk a. Hei rang takin chhui zui a ni a. Tichuan report hrang hrang te pawh kan lo ngaithla tawhin a rinawm a, tichuan court lam hianin thutlukna a rawn siam ta a, heta BSF police pahnihte hi kum 42 zet mai lung intang turin court hian a hrem ta a ni. Pi Sylvie Z Ralte chuanin. Heng mi pahnihte hi thiam loh chantirin hremna a pe ta a ni a, a ni Pi Sylvie Z a ralte hi mi tam zawk chuan kan lo hre tawh ang a, Aizawl court lampangah hian District and Session Judge a ni a, kan lo hre tawh awm e. Tichuanin he vanduaina tharum thawhna rapthlak tak mai thleng te pawh hi a tlangpui chu kan lo hriat tawh a rinawm a, intarlang ve leh thuak thuak teh ang. He thil hi July ni 16 kum 2017 ah khan Silseri ah hian BSF camp bul deuh lawk mai Gaskata lui an tih mai kiangah hian a thleng a ni. He thil thlen dan hi report thenkhatin an tarlan danin hetia hmeichhia kut tuar ta hi tiang hianin Lui lampangah hian an kal a, hetih lai hian BSF heng mi pahnihte hi an hmu a, an thiante thil pe tur, eitur pe tur te pawh an ni mai thei a. Tichuan a hnuah hian he harsatna lian tak mai hi a chungah a lo thleng ta a, ni pahnih hianin ani hi khawiin an pawng sual zui ta a. Tichuan an pawng sual a zawh hnuah hianin a hmai acid in an leihsak ta ni awmin tarlan a ni a. Tichuan report thenkhatah chuan a thiannu pawh hi a hnu lawkah hian thi a hmuh a nih thu te pawh tarlan a lo ni tawh bawk a nih kha. Tichuan harsa tak chungin khaw lamah hian a vak hawng a, tichuan tanpuina a hmu zui ta a. Tichuan heta tang hian thubuai hi a lo irh chhuak a, a kal chho tan ta a ni. Anni Chakma thian dun te hi chak ai khawrh tur leh tin chawhmeh dang te zawng turin luiah hian an kal tih tarlan a ni a. Hetia harsatna a thlen lai hian a thiannu a awm hnai lo niin sawi a ni bawk. A hnuah hian kan tarlan tawh angin a thiannu pawh hi thiin hmuh a ni a. Amaherawh chu heng thil thleng nen hian a inzawm em tih erawh chu finfiahna chiang tak a awm theih lem loh thu report thenkhatah hi chuan sawi a ni thung a ni. A thiannu ruang an hmuh tak hi tual thi ni ngeia hriat chu a ni a, report kan lakna ber erawh hi chuan heng BSF pahnihte nen hian inhnamhnawihna a nei chiam tih erawh chu finfiahna a la awm chiah lo niin a sawi thung a ni. Tichuan July ni 17 kum 2017 ah khanin hetiang thil a thlen tak avangin hma hi lak chhoh rum rum a ni ta a. Forensic Science Laboratory lama thawktute leh tin hetiang lama thiamna chi hrang hrang neituten theihtawp chhuain hma an la zui chho ta a ni. Tichuan Marpara Police Station lam hian he case hi theihtawp chhuain an bawh zui chho ta a ni a. July ni 17 kum 2018 ah khanin court lamah hianin tiang hianin he thubuai chungchangah hian charge sheet theh luh a ni zui ta a ni. Tichuanin BSF sipai thiam loh chang ta te hi Nilanjan Das, son of Sushil Kumar a ni hi West Bengal lam mi a ni a. Pakhat zawk hi Dinesh Kumar ni, son of Rakhanath Singh a ni hi Uttar Pradesh lam mi a ni ve thung a ni. Tichuan court lam hianin police hmalakna chi hrang hrang te, evidence chi hrang hrang te, thuhretu hrang hrang te, thu leh hla awka te a ngaihthlak hnuah hianin tiang hian thiam loh a chantir ta a ni a. Tan inah hian hrehawm takin kum 42 zet mai lung intang turin heng mi pahnih te hi a hrem zui ta a ni. Kan sawi tak ang khanin hetianga inpawngsualna leh hmaia. Acid a inlei chungchang hi Mizorama case a awm vawi khatna ni awmin report ah hian tarlan a ni a, a rapthlak tak zet zet a ni. Chutih rual chuanin ka rilru a lo lang pakhat erawh chu hetianga suahsual rawngbawltu mi hmai acid leh ang chi te, pawngsual ang chi te thleng hi a pawi em em rualin Zofa te kan ni lo erawh hi chu a lawmawm hle in kan hria heti lai hi kan belh ve hrim hrim a ni. Engpawhnisla an hremna IPC section kan han tiang chi ho hi chu talang kher ta lo ila a tha zawk awm e. Thenkhat tan han hriat fiah tak tak theih kha a nih chuan thin lo vangin tikhan he chanchin hi chu a tlangpui ni ta mai sela a tha awm e. Awle tunah chuan nimin lama report a kan lo talan tawh. Aizawl tlangnuam uaisa cheng leh khawsa tlangval chu Thangpuia kum 45 mi a thianpa in ka hnek tluh a, mauin ka vaw zui leh a, tichuan lengkirah ka thehthla ka haw san a tih chungchang leh tin dam taka a lo kir leh tak chungchang kha kan rawn tarlang a ni a. Khami chungchangah khan a chhungkhat te kawmna video mumal tak a rawn awm ta a, chutah chuan thu chiang zawk deuh te pawh awm tak avangin thu tlangpui han tarlan leh hrim hrim kha thain kan hria a, a tlangpui tarlan intum teh ang. Report hmasa lama kan lo tarlan tawh ang khan July ni 18 kum 2026 inrinni kan hman liam tak zan atang khanin tlangval Chuauva hi chin hriat lovin a bo zui ta hmiah mai a. Hetianga a chin reng hriat a ni lova, an room lamah te a mobile phone ang chi te leh tin a kalna hna a thawhna apianga a ah thin a bag te a token te a awm vek si avang hian chhungkhat te ngaih a tha lo hle mai a. Tichuan an thian tha te, a kawm then te nia an hriat te an bia a, a chin hrian awm leh awm loh te an indap kual a. Amaherawh chu chin reng hrian awm loh avang hian a tuk July ni 19 kum 2026 Pathian ni atang khan chhungkhat te hian theih ang angin an zawng zui ta a nih kha. Amaherawh chu a chin reng hriat a nih tak loh avangin July ni 20 kum 2026 thawhtan ni atangin Khawtlang mipui mi tlawmngai te hian a zawn hna an thawk zui ta mup mup mai a ni. Tichuan veng thenawm branch hrang hrang te pawn theih ang angin an zawnpui bawk kha a ni a. Hetianga ni thum zet mai an zawn hnuah hianin chhun dar 11 leh minute 40 tih chho velah hianin a ni an zawn ber tlangval chaw a, kum 45 mi hi dam tak maiin Laisoralah hian hmuh a ni zui ta a ni. Tichuan nimin lama report a kan lo tarlan tawh ang khan a thianpa Chhuanmawi chuan Chuau hi tiang hianin kut a thlak a, a hnek tluh a, tichuan mauin a vaw zui leh a, lengkirah a theh thla a, a hawn san ta mai ni awm khan a insawi bawk chungchang te kan rawn tarlang a, chu chu thil nih dan a ni a, police lama a inpuan dan ni awmin sawi a ni bawk a, amaherawh chu dam tak maiin tlangval Chuau hi hmuh a ni leh ta si a, Chuau hian kut min thlak lo, kut ka tuar lo a tih pawhin tiang hian kut thlak tu nia insawi hian Kut chu ka thlak ngei kha maw ti zawngin a sawi tlat mai niin sawi a ni a. Tichuan rilru lamah harsatna lian tak a nei nia hriat niin TNT lamah enkawl turin lak phei a nih thu kan rawn tarlang tawh bawk a ni. Awle sawi tak angin July ni 18 ah tiang khanin tlangval chu chu chin hriat lovin an awm ta kha a ni a. Tichuan chhungte ngaihṭha lo hian an ṭhiante a kawm ṭhin ang chi te chu an han be kual a, tah chuanin July ni 18 kum 2026 inrinniah khanin Chhuanmawi nen hian an inkawp a ni tih hriat a ni zui ta a ni. Tichuan Chhuanmawi hi chhungkhat te hian a chanchin chungchangah an va bia a, chutah chuanin Chhuanmawi hianin Chuaw hi a hmuh loh thu leh a chin a hriat loh thuin a lo chhang a. Amaherawhchu chu a hnuah an zawh lehnaah hian thlanmualah zu an indun a, Chutah chuan a inhnial thinrim a, a hawn san ta mai ni awmin a sawi zui leh ta a ni. Amaherawhchu chu hetiang a ni chung hianin an chet dan chungchangah te hian rinhlelhna engemaw thil a awm chho thei nia a lan tak avang hian Police lam te hriattir a ni zui ta a. Tichuanin report ah hian chhungkhat ten an sawi danin hetia a sawi hnu ah pawh hian a thianpa pakhat nen Thlanmual inte ah hian riah an tum a, ani chuan a haw san ta mai ni awmin a insawi leh bawk si tiin tarlan a ni bawk a ni. Hetiang thil a nih avang hian Police lam kutah hian dah luh a ni zui ta a ni a. Tichuan Police lam hian uluk tak maia an zirchianna an zawh hnuah hianin tichuanin ani Chhuanmawi hian a thianpa Chuaua kum 45 mi chu a hnek tlu a, tichuanin a hnek tluk hnuah hianin mauin a vaw zui leh ta a. Kawrah hian a paih ta mai ni awmin a sawi ta a ni. Hetiang thil a nih tak avang hianin Pathianni zan, July ni 19 kum 2026, zan rei lamah khan chhungkhat laina te leh tin veng chhung mi tlawmngai te hian hetiang lai a sawi hmun hi ruah sur hnuaiah raincoat nen a zawngin a dapin hun an chhiar ta a. Zan dar zanlai dar 12 dar khat thleng rawk maiin hetiang lai a sawi hmun te hi mi tlawmngai te hian an dap ta chiam mai a ni. Amaherawhchu hmuh tur awm ta reng reng lo a ni. Tichuan, Chhuanmawi hian a sawi tak ang pakhat ah khanin a thianpa pakhat nen thlanmual in teh riah an tum a, a hawn san thu a sawi a nih kha. Heta a thianpa a tih hi an han zawh chian lahin chutah chuan a kal ve loh thu a lo sawi leh bawk sia, thu inhmu lo kha awm ta nual mai a ni. Chutiang thil a nih takah chuan chhungkhat laina te pawh an ngaih a tha lovin an rilru a buai hle mai a, khawtlang pawhin theihtawp chhuahin a zawn hna hi an thawk chho ta mup mup mai a ni. Hetiang a nih chhoh mek lai hian Laisaral lamah a awm tih hi tichuan an zawn ni thumna chhun dar 11 leh minute 40 chho velah hian chhungkhat te hian an dawngin an hre zui ta a ni. Tichuan chhungkhat ten an sawi danin tianga chin hriat lova awm tak chungchangah hianin Thawh leh ni kan hman liam takah khan lengte lamah hianin two wheeler hmangin a kal a, tin a hnuah hian ke te pawn kal lehin lirthei remchangah te pawh tiang hian a bet zui ve leh a, ke te pawn kal lawp lawp chang a nei nia a lan thu an sawi bawk. Tichuan puk zing khua atang hianin Laisoralah hian ke in a lut ta nia a lan thu an sawi bawk a ni. Tichuan Laisoral lam te hian tiang hian an rawn bet tlang a, an chanchin hi an inhre pawh ta niin an sawi bawk a ni. Tichuan he thil thleng chungchangah hian an chhungkhat te hianin hetia chin hriat lova awm tan ni July ni 18 kum 2026 hma zirtawp ni ah hianin lirtheiin an lo inti palh a scooty nen an insu a ni awm e tlangval chaw te hi hemi chungchangah hian a pa te leh a chhungkhat te hian an zilh hauin an hau a zu te pawh in tawh lo turin an ti a Hei hi zilhhau niin thin ura inhau pawh an nih loh thu an sawi. Chutah chuanin Chuau pawh hian zu ka in tawh lovang, meizial pawh ka zu tawh lovang, pahnih chiah ka nei tawh a, hei ka zu zo phawt anga ka zu tawh lovang a ti hial a. Zial em em erawh chu an phut lem loh thu te pawh an sawi a ni awm e. Chumi hnu lawkah hetiang thil hi a thleng ta a, In lamah mobile phone te a bag te awm bawk nen an rilru a mang an tak zet zet thu an sawi a nih kha. Tichuanin tiang hian tam takin hmuh an ni leh si a. Engpawh ni sela hei hi kan ta lan duah chhan chu nimin lama kan report kha a chiang nep deuh hlekin kan hria a. Tin chutih rual chuanin ah an thianpa hetianga ah kut ka thlak a chutin khatin ka tia kawrah lengkirah ka paih an ti a, amaherawh chu hetiang engmah a thleng si lo lai hi a nuihzat thlak hle mai te pawh hian kan hria a. A chunga enge khatiang chi khanin a thianpa chaw kha kut thlak miah lo pawh ni sela, engtin mah a chungah khan chet lo la lo pawh ni sela, a insawi kawlh awk kual vel nasa khawp hian kan hria a. A chhan chu tlangval chawa kha mihring ve tho a nia, tlu sual palh thei, eng emaw harsatna tawk palh thei a ni a, khawi hmunah pawh lo ni ta sela, thi ten emaw, tin chau takin emaw, kut tuarin emaw hmuh ni ta sela, khatianga sawitu a thianpa kha a case hi a rit thei hle mai tih te Ka rilru a awm a, chung zawng zawng an ngaihtuah pha lo lai te kha a lehlam kawng zawng tak chuan a lainat awm a khawngaihthlak hle te pawn kan hre ve a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana hetiang lam report kan rawn dah chhuah theih kan video chu ni ta sela, hei kan rawn tarlawn nawn chhan chu kan sawi tak angin nimin lamah khan report te kan rawn siam thuak a, Dawngthala a chian tawh loh deuh hlek avangin a chanchin kim chang zawk deuh te chhungkhat ten an sawi kan rawn tarlang leh a ni e. Tichuanin video thlalak kan rawn hman zuai kha chhungkhat te an kawmna zawk a ni tih min lo hriatsak dawn nia. Video min thlirsak an zavai chungah kan lawm e.